Hello, welcome guys. Good morning. Ke matenge kania. Tukin apute ina kal lokal lani. He ka thiampa nen kal lokal ani. Ama fel lutuk a, ama pawh Christian nia, ama ni chhungte ho Christian vek. Am ama pa in ama pa in solar kha min kemani kha fit sak a, fel lutuk ani anmahni. Sweet te min pe a, ama fel lutuk kemani kha pe a. Um welcome tenge kan lawm e aw leh a thianpa te tiang aw tunge thianpa chu hming nia Amita Amita a Mizo tawng te thiam em aw Amita kha school i kal em khawiah nge i kal aw class 3 class 3 ni tawh maw aw e va fel hmel ve kha Unau in zat nge an nih? Pali. Pali maw? Pahnih. Pahnih maw? Aw. Mipa ve ve mi? Mipa leh hmeichhia. Mipa leh hmeichhia maw? Aw. Umm. Ani leh exam te zo tawh em? Aw. Engtikah nge result chhuah dawn? 25 ah. Eh. Eh mita chu changkan hmel riau mai a. Tiraw? English medium ani maw Merino chu? Aw. Umm. Tha khawp mai chuan. Kha tenge kha tukin zing a lo kal a. Aw motor. A ti fai dawn a, a thianpa kha a lo kal ve pui ve dawn nge chu ka hre lo a, eng pawh ni sela tenge kha chu ti khanin aw a hna kha an thawk leh phawt dawn a ni. Chuan thianpa i nei fel khawp mai kha a lo kal ve in a a lawmawm a, in inkawm thin em? Inkawm thin maw? E football i khel thin a maw? A nih chu a tha kha khatiang Christian thian. Thian fel deuh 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 kha kawm tur a ni aw, a ni kha a fel hmel khawp mai, a awm dan school te pawh kal tha chu nunphung pangngai zawng ni ni chuan aw tha khawp mai awle tunah motor chu han ti fai ru le. Tunah chuan Pu Mawtawh ka ti fai kan ti fai zawh tawh a, hei ka thiam fan in ama local na chan chu spicy ei turin spicy ei chak lutuk a amah. Kan fan in kan mukbang dawn a ni spicy. Umm e spicy ei chak lutuk a maw? Aw. Chuvang chuan lo kal a. Umm. A ei thei dawn a mi? Thei ang. Thei ang em? 2x. A mit a chu. Thei ang maw? An mahni pawh ei thin lo. Spicy ei thin a. Thak a ti em? Ai. E. Thak pawh thak lo 2x. Umm. A nih chu. Chuti chu i thianpa in spicy ei chak si a. In mukbang ang maw? Umm. Chuan a nih leh i phone i lo keng em? Ngai. E khai a, phone lo keng lah nizanah khanin min zawt a, tenge call na hun kha in hawng leh lo a an ti a, tenge call na hun kha an duh ni, biak cheu khan chak thin a maw? Fel deuh deuh khanin chhang ang a, chuvang chuan phone chu in va la leh lawk ang a, chuan spicy mukbang chu kan ti dawn a ni aw. Tunah In phone in la anga, mukbang te in ti anga, mi in a lo biak cheu khanin tha deuhin in chhang dawn ni aw. Awle tunah chuan mukbang kan tan tawh dawn a, hei ka thiampa spicy ei chak lutuk a ri cham tawh a, kan mukbang dawn a ni, hmuhnawm viau vang, fresh deuh a en rawh u, hmuhnawm viau vang. E, ei chak tawh maw? Aw. Thianpa chu ril ṭam tawh maw? Aw. E, khai. Tui nei tiraw? Umm tui kha tam deuh deuhin in loh tur a ni spicy ei lai khan ih in in tam chuanin in ei leh thei lo tih kha hlawm thin a in puar thin a maw chuvang chuan a tawk a thak tireh tur tawk te khan in ei dawn a ni aw tunah tenge red or green Red ngei duh green. Thlang rawh thlan tur thlang ngei ngei tur. Red ngei duh green. Red ngei green duh thlang rawh. Green. Green maw? Aw. Tenge senior a nia chuvangin a duh kan thlan tir a. Green a ni. Um. Green duh maw? Um thlang tawh a. Chuvangin tenge red or green kan ti a green a thlang a. Khale a kangin ni zan ami ang khanin in ei leh dawn ni aw aw tikhan in chelh anga keng anga chuan a mita kha orange a ni red ka tia orange tih tur a ni orange or green orange a mita orange aw he a sang deuh hlek ah keng rawh le tikhan le aw tikhan. Helamah side deuh hlek la teng teng ge kha hnaih deuh hlek la aw tikhan tlemin aw aw tikhan aw in ring maw um tunah Tengge leh a thianpa spicy mukbang an chak a tukin ang lo kal a aw tawngtai duh maw aw Christian ve ve in ni in tawngtai ang a thiam ve em thianpa khan thiam maw umm tawngtai ro le e ngaw rawh aw ngaw rawh aw tah khan dah lawk ula aw tikhan in dah riang a chuan kut kha tian tih tur a ni umm tawngtai ro le. Aw Lalpa, chaw leh thil ti reng min pek avangin ka lawm e. I rawngbâwl tûrin min pui la, Isua hmingin ka dil e. Amen. Very good e in va thiam ve i thianpa chu khui teng nge thiam kha kha school tengin maw aw tha lutuk kha school kal chu kha kha ni mai awle ei ro ule keng ula keng ro keng ro keng kang ula aw tikhan tikhan ken tur ni aw hmuhnawm bik a umm aw amita pawh pui hle mai aw aw tengge pawh pui leh dawn e a sa lutuk a umm Aw a mita chu va thei ve kha Aw spicy ei thang tih takah a mit chu bawn riau dawn mai a umm in lamah an lo ei thin a maw umm aw tenge pawh keih ve ta tenge nge nge pui leh dawn e aw aw Tenge te che leh dawn e. Hei tenge hi special character hi nei ve tlat a BB ang deuh khanin. Ai mi ta tlem in chawi sang hlek rawh le. Aw ti khan aw ti deuh khan. A hniam lutuk kha chuan hmuh nawm lo maw. Um ti deuh kha ngai e. Um e tui em? Tui maw? Hmanhmawh su aw. Kei pawh ka hri tlang deuh hei khami spicy kha min ur ve deuh bawk nge an dawn ni ka hnap a tui mai dawn. Ekhai Amita chu va pui riap riap ve kha e a thei hle mai a Amita chu a. Umm thei khawp mai mita chu e tengge chu chau dawn mi tengge kha nga ti nge ei thei tak e. Aw a mita chu pui hle mai a. Umm thei ve a mit chu. Umm aw a va thei ve. A mita chu pui riau mai a e tenge rawn dah nil dawn tlat mai umm yo a mita chu va chak rem rem ve. Umm bul luai kha ei ve thei ngem? A mi kha tui in duh em? Tui in duh lo maw? Tui in khan a thak duh zawk mai in ka hria. Umm e khai mi ta chu pui piap piap ve le. Aw. Nga tia tenggen chi ka hai lo. Tengge chu tumna vak pawh a nei lo ni maw ei tumna kha i nei vak lo deuh in ka hre tlat a ni rilṭam tawh kha i ti ve si rilṭam vak lo nia nga. Hmanhmawh suh hmanhmawh suh amit aw hmanhmawh loh tur aste aste in ei tur hmanhmawh ngai lo aw. Ngaw ru ngaw ru kha inthiam na hman lo tur tengge tengge kha nangmah kha tian han kei leh tawn teh lian deuh khanin a hmuhnawm tlat i kei lai kha maw lian deuh pakhat pakhat i keih kha hmuhnawm a i chawl deuh pawh ni se a hmuhnawm lianpui a pakhat i ei khan maw heti ti lai kha hmuhnawm a kha kha fans te pawn an hmuh chak ber kha nia. E ami te kha hmanhmawh suh aw hmanhmawh suh a stage te in ei dawn nia. E tengge chu hmuh nawm lo tlat a khai khai ringawt a khai siam pa pawn thak a ti tho a han ei ve hrim hrim rawh le hmuh nawm kha siam tel a ngai a thak pawh ni se nangmah khanin spicy kan ei dawn in tih tawh a ni a chu ka sawi chu ngaithla em vekhat ei rawh. Aw aw kha tak kha lam te nge kha hmuh nawm an tih min maw kha lai tak kha hmuh nawm an ti aw pui tak a ni pui tak aw pui lut tawk slow motion in bon dawn tawk kha lai kha maw i slow motion in tenge changtupa aw A pui hle mai kha lai tak chu a lal teng ang nge nge umm a pui miah miah e a ni hi mi tum ruh zet mai a ni tlat mai a tengge hi umm pui tak hi ni pui tak aw aw che leh dawn e aw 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 borai a bei dawn aw. Teng nge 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 pui hla changtupa ni tlat a ni tawh ina changtupa teng nge che a ni teng nge chu i that em em a chhan chu hetia i thil ei kha maw hmuhnawm lutuk a ni kha kha a danglam tlat hmarcha thak chu a ngam vak lo a mahse Hetia thil an ei lai tak hi a hmuhnawm a ni. I thian bak te kha chu eng nge ni tian an ei tawp tawp ta. Nangmah kha chu hmuhnawm bik hetia ei kha maw pui lutuk khalai kha Amita pawh a tha tho a challenge atan champion atan a tha ang a tenge chu hmuhnawm in that dan kha inang lo amah chu ei thei mahse tenge chu hmuhnawm chu chu hriam special na kha in inang lo ni amah chu champion ti dawn chuan champion thei ang mahse ei dan kha hmuhnawm vak loh tenge ei dan kha chu hmuhnawm lutuk tenge ei dan kha chu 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 a ni. Fans te pawn kha kha tenge kha an tan na thin ania maw? Mihring kha thatna chi hrang hrang kha kan nei a, inang lo a ni that dan kha. Umm. Aw. Umm. A pui hle mai. Hei chu Nelson a a hneh ngem? Nelson an a ngam ve a ngam angem? A cho a tunge chak zawk ang Nelson ange hei hi i spicy challenge ah. Nelson khan sawi ve em kha? Spicy ke ei duh tih kha Nelson khan sawi ve. Enga? Aw e khai um um nui za ni tenge pawh nui za tawh nel chuan a khat maw spicy kha ke ei ve duh tih em kha tih tawh Ka hre lo ti leh bawk si nizan ah khan sawi maw ka ti a. E bul luai a sawi maw. A nih leh hei hi a hneh dawn mi. E i leh dawn lo. Aw keng dawn keng la keng kang la keng kang la keng kang la. I ei leh dawn lo maw ka ti a. I thian pa pek a tum a ni maw. Um. Aw fans te kha kan call call dawn em call chhang thei ngem e a bu pal ange aw bu tur kha ti bo lo tur tunge a ei zawh kher pawh ngai chuang lo a pahnih khat kha ei leh la khawi ngaw rawh ti khan chawi la ih a vai ei zawh vek pawh ngai chuang lo ei lai kha hmuhnawm ve avang khanin hian ei leh zeuh zeuh la maw chang chang khan maw hmanhmawh aw aw kha tak kha hmuhnawm alawm kha kha hmuhnawm tlat a tenge chu umm nichina khanin rawn call tu che khanin enge ei chak in nei em tia mi enge tih aw va han zia lo ve enge Amit-a kha sawi sawi mi Bul luai chu ramah chuan a kal ta em a hria em Amit-a hian zingah lo kal em kal lo maw i pa hi sangha lam an ngai em Amit enge khawi enge hna thawh thin mistiri te rawh cement nge thing cement maw umm. Umm tenge kha chu ei tawh lo mai rawh se aw tiraw ei tawh lo mai rawh aw. Tawk rawh se aw thaki ti em mai aw lei duh mi. Kuh tenge hi chu buai tlak em a ni a ngen a chhuah tawh chuan ani hi mi ngeng lutuk mai nia a ngeng lutuk tenge hi tih mai mai ni lo nimin pawh na pin mi rawn call a aaa ngainam lo turu lutuk turu lutuk a ti aw. Nichina chuan engmah kan ei chak loin lo ti sin lo sawi bawk sin pi bulah pawh chuan a lo call cheu chuan ka ti nge engmah kan ei chak loin ti. Ei zo thei lo. Um e a bu palang fimkhur rawh fimkhur rawh tenge dah rawh le kha le fimkhur ul la aw tikhan um He nau hi nau mak tak chu ni hei. Aw nau mak a ni mi mak tak chu ni tikhanin ei tawh lo mai rawh tih laiin a zu liak a zu liak leh tho bawk si aw keih nuar ang eng nge aw. Eee mi luhlul lutuk mai a nia hei hi a turu khawp a ni he dau hi aw tui pawh ka in duh lo ti a luhlul em aw webs kha i duh em duh maw A pui hi chu i pui tir ter ni lang hi chu. Thingkunga thingkunga lawn ve thei em ani le i thianpa hi. Ni zan ah khan tenge ka en leh a hnu khan maw kha le i hmui kha hru rawh. I thianpa pawh kha duh ve em? Duh ve lo maw? Umm i i maw nizan ah khanin thingkung atangin ka tla te kha i ti i ti tlat in ka hria tawh khawi ṭek khawi thingkung atang nge i tlak eng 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 i dul i dul thak vek ang i hmui ka hru i hmui kha i hmui kha i hmui ka hru leh rawh hai ka tan ti chu a thak vek ang hmui ringawt kha hru rawh aw aw khalai chu hru rawh botli la botli la paper kha botli rawh umm aw ei tawh lo mai rawh aw. Aw ti duh tlat aw ti duh tlat bawk si lo a mak hle mai nau mak hi chu i ni ang hi um tikhan muang te khan han thai lai thei tawk tawk kha eng a duh tawp ah chu ei lo mai dawn nia aw ei leh dawn Aw ei leh ta tenge a ni tlat a ni tenge chi du mi nga i du maw A tha lo ang tenge chi leh tui in hi chi hi tha vak lo lawm mihring tan maw? A pum an a lo chin a, keimah ei chin a. A that ka ring lo ni, i pi ten an eitir thin che maw? E tha lo ang chi chu hlauh maw sin, chi tam lutuk ei chu hlauh maw maw? I duh i duh tlat ami? Duh tlat a maw? Ani le ka siam ang che aw. Khati chen vel maw? Um. Chi hi tha vak lo ni aw tenge aw. Tui nen a. Aw, kha khata bottle ah khan ti thei reng lawm. Tah hian khami bottle ah khan thuni lai mai lawm kan thing vak anga khawi bottle pakhat a lut leh. Aw, tah hian aw. Hetah hian aw. Engah nge? E bul lui a hmuam a. Aw ka silfai mai dawn lawm. Hei chu silfai vek ang. Khata maw? Um. Aw tikhain fence te kha lo kawm rawh la ni chuan le lo sawi la nga peih lo a a han buai thlak em i thianpa chu ei leh duh ni kha kha a zen a zen mai han sem ve teh zat ve kha fifty kha sem rawh le ei leh thei ang ama chu pa lo sem rawh aw fifty kha sem rawh a half khat a ei ang a ei ang a ei thei lo a thei lutuk Ti bawlh lovin aw tah fit ti hnai la a bel kha um Fel lutuk ama. Aw fel e a nu leh pa an fel alawm ani chu ani chu mi fel pangai lawm an nih a pa pawh mi fel lutuk ania chuvang chuan harsat ang lo ani chu aw kha ei leh dawn e pui hle mai. Kha chu champion tak tak a nih kha tawh amah kha hei hi tum an tluk lo ang um a dawng dawn a rawh a la dawng rih lo ang i vawi khata dawn nghal ringawt zel kha chu fuh dawn lo maw dawng tura kan intih sa ni bawk si lo a thu te han awi phawt sela maw chuanin kan ti dawn nia aw tikhanin sawi tur te nei em engmah i nei lo maw chi tui chu i duh maw. On ka va la nge aw. Aw hei hi chi tui chu nia hei hmu em? Ah chi chu nia i hmu tawh rawh. A tawk em hei hi tenge? A tawk maw? Hei hi ti hianin tui kha i leih mai ang a, chawi kha fian khan i chawk mai ang aw. Umm kha la rawh le. Umm aw ti khanin aw hawtah kha tui leng chu aw ti khan aw leh leh ro umm e chawk ta che chawk lo te chuan awm si awm nang i chawh si loh te chuan khatiang ringawt te chuan kha aw aw umm a tha vek e tawh. A lo ei zo vek tawh lo kha i thianpa chuan a chan pual chu e a va ei chak ve a va thei miah miah ve thiana chu aw e khai kha a hneh zawt zawt hle mai a ani chu a umm umm e a hneh hle mai thiana chu ei zo leh vek tawh mai kha aw i ei hi chu hmuh nawm a ni nang hi chu. Keih nuar a tih takah keih tawn tawn zel mai a. Umm. Ei zawh chu i duh sia maw? A ei zel mai bawk sia a va han buai thlak em. Umm ei zel mai a ni theih nuar a pawhin tawp san mai a tum tlat lo mai tlem chu tlem viau tawh mai tawh umm tlem ta viau mai a han ti kang teh han ti lang vel teh engzah nge a la awm tih kha aw hu tlem hle tawh mai a ni tukin chu i danglam ve leh tlat mai bawk sia. A hma kha chuanin ei tawh lo ang, ei thei lo ang kha i ti mai thin a. Tukinah ei tawh lo mai rawh kan han tih lah chuanin ei ang ti leh tlat mai bawk si a. Umm a tha eng pawh ni se i tum hi ruh ve a ni, i tum ruhna lai khan i a tha kan tih zawk chu. I sam pawh rawn sei ve ta riau mai kha tawh. A mawi dawn khawp mai sam sei kha. Umm. I rawmawl kha zang i nei kha pathum nge pahnih thi aw two i nei a lo keng leh tlat lo ni maw umm biakin ah te hian keng leh vu vu a awrh vu vu thin a. Aw. Umm e a bel kha han keng kang leh teh a mawi bik tlat keng kang khan maw hetiang han keng kang la aw tikhan tikhan mawi bik a ni a mawi bik tlat nei kha tia keng kang khan maw umm e khaipui miah miah hle mai tenge tenge aw tenge tih kha aw tenge hla kan play dawn maw le. Play ang maw? Umm eng nge hla kan lo play ang. Tenge thim sung kha ka zu hmuh leh tak mai loh chu ni tun hnai mai khanin ka hre si kan dah kha. Kan search mai nge aw. Umm. Tenge theme song. Tunah tenge theme song kan ngaithla dawn a. Aw ama hla lo kal chuan chaw ei zut zut mai. Aw zo ta. Oh, like comment share ti ro. Like comment share ti ro. Um, pumana pawh kal tawh maw? E khai, teng ge thim song kan han ngai thlak chuan pumna pawh kal vek tawh leh chu nuam e. Um, chi tui kha in vang te pawh ni anga tawh ro. Chi tui hi oh, a tha hi ti tlat a fak tlat zel a. I ngeih viau a nih hmel a. I thian erawh kha chuan a in duh lem lo a. Um, e ropui khawp mai kha i tum ruh bawk a. I bei chang chang a. A zo ve tlat a ni. Tenge theme song kha a sound kha a zawi lu lai lutuk a, a phuah tupa khanin tlangval nun zir a nia a bei mawi thei hle mai a, rawn ti tha leh sela khai recording tha zawk khanin tih kan request leh ngawt mai kan ngen leh teh ang. Duh aiin a ring tawk lo a sound kha. Sound puak tha thek thawkin clear veng vawng khanin tenge theme song hla mawi tak mai kha rawn ti leh sela. Kha full volume a kan dah pawhin a ri che che chauh mai a, kha kha. Sura sura pawh Mahse chuan pumana chi tui ka ei anga leng thei lo a keimah chi tui ka ei anga chuan ka leng thei. Umm e a mak hle mai tenge chu i danglam ve hle mai chi nen in lo inzawm viau ni chu tawh aw. Pumana lo. Umm pumana tawh lo maw? Umm a tha e. Aw a lawmawm khawp mai chuan kha in perform tha a i in fel khawp mai a. A lo bawk tenge thim sawng chu mawi taka ring tha zawkin kha ai ring zawk khan neih tum ang aw umm a phuah tupa tlangval nun zira khanin hma rawn la leh hram sela duh aiin a sound kha a zawi tlat a ni aw umm e a lawm lutuk a ni au nun zira bye bye han ti teh ule aw chuan tukilai min thlir tu zawng zawng te in zavai chungah In zavai chungah. Lawmthu kan sawi a. Lawmthu kan sawi a. Theihtawpin hma kan la zel ang a. Theihtawpin hma kan la zel ang a. Video hmuhnawm tak tak kan siam zel dawn nia. Video hmuhnawm tak tak kan siam zel dawn nia. In zavaiin. In zavaiin. Thirtu zawng zawng te. Thirtu zawng zawng te. Bye bye vek ule. Bye bye.